hei hi vai ot kan ti kha ani a so vai truck ala let thung mai helai he makhop maya vai ho abik takin motor lian khal an tlan liam reng maya kha tokin ai ot ponilo vai ot anti top mai ni makhop mai so kan muang son khilai koi a khian an tlan liam ta thina ni khilai khi a koi ul ang renga tuna chuan ki nakina kan tilanga a dan na te pon siama hei helai koi hi vai ot kan ti kha ni ai ot ponilo vai ot ani makhop mai helai koi hi ul boka vai abik takin motor lian khal an accident nem em mai ni helai mun hi cham ring pia lok kha ani ti hian dalna an siama to a dalna po an siam thato khop mai tu na chuan a ma chuan a dalna pakhat ma om lowa kong thlang tia liam vut thin kha ni a tuna chuan hei ti hian lung le leivung te an da a ti hian cement concrete rinom takin ti khuan an siam to ani heti chuan an accident to lawang kan ti lain mani luk po khan hetian siam hnu hian an accident le tlat maya khu lai tuna motor tlan na bula khuan aliam ramani an siam rin om tlek tlek khop mai kan soi tawngin helai hi cham ring le sial sup in car kha ani a khi da tanga lot la rit tak phur anon tlan thak hian an kual zo ta thin lo tun a chuan hei cement concrete in lei chuat po an han siam thato a ti hian kula accident na khu kan enang hetian siam hnu po hian hela hian an accident tho ni hemi sulo chi hian helai kalvat ang reng dewa hian mani lok khan pahni mi o liam le kha khai khu ala let bum mai a siam pon siam cha khop mai hei kan dak chinang khu lai kham khop mai oi takani vai tam takan thi to motor lian tam tak lak po lak chua lei thei lovin khu body chu an hlam chia hlomani khu ta liam thla khu engemaw zat anom to bokani amak ve khop mai hei hi vai ot ai ot ni lovin vai ot an tia chu ni
tuna hian Aizawl lampanin kan hawng meka Hmuifang tlang kan kaltran mek ani chhum alo zinga duangin khua a thlir leh theilo ani ama erawh chu chhum zing hi a hmuhnawm phian Hmuifang khawchhung kan lut trana kawng thlang lam kan vei lam hi kham phei vek kha ni in a kham em ani amaro chu chhum a zing sa a Hmuifang hi a vot khop maya tin chhum a tam thei em a zana phei chuan a kal rei thei thin lo ani cha thei tak ani helai lungphun an hung mawi tak hi Hmuifang kum zatlin hriat rengna lungphun ani a an chei mawi khop mai hei heng lai vel hi chu a vot vur reng mai ni soitawngin veilam hi kham thla phei vek kha ani a khawthlir a nuamin thli a tam em a hemi ko phei zai zai a hian thui tak ke in kalna a oma kal thei ani kan hma luka sawn kan dinganga kan thlir zokang reilo te kan thlirang ei chhum atama duangin kan hmu thei tlat lo mai vo in chu khu laia langlor luk khu lung le lei to lot ani a akalna an siama keipo ka kalve to nge a lo om du khop mai helai vel hi thual thu tama par moi thei khop mai a par hun lai chuan hei hi Hmuifang pak kha ani a lai hmun hi khual zin te chawlna hmun thingpui dawr restaurant te tha tak tak a awma helai hi Hmuifang tourist lot hmun kha ani a rian a nuam tak tak building engemaw zat a awm ani mun hrang hrang atangin helai hmun hi an tlawhna sa ve em a khilai kan hmatlang khi phul ani a naupangin an lum vel nan a nuam an ti thei khop mai kan hma veilam hi bazar kha ani a helai hmun hi a boruak a nuam em ani tunah chuan midum kham lar em mai sum sui atangin kan chuk thla trana kan hma khuan khawthlir na sang le hmuhnawm em mai kan hmuang khuan a awma waiting shed tha tak mai an siama chawl an awm ve reng ani tatang hian khawthlir a remin a lang zau em a nuam ve tak ani helai midum kham chuk thla hi hlo awm ve em a a chan chu lung lian tak tak ala ron tlaring ani vo in ni thleng hian khi lai mi khi khawthlir tlang waiting set omna kha ani a an en mai pawh hian a sanga khawthlir a nuamin a lang zau em ani helai midum kham thla hi fim khur angaya ruah sur lai phei chuan
phim khur angai khop mai lung lian tak tak anon tla na sap sin ema kawng Aizawl te lua lo bok nen phim khur angai khop mai kan ma koi thang deuh luka khuan Aizawl mi ram hun not mi po van duai thak takin zingdar ni bawr vela kawng chhak leimin le lung tla in a motor tlan lai a dela a bawral na kha ani nge ani ruwa sur lai le phur lai chuan midum kham chaw hi phim khur takin kan kal thin don nia helai trăng hian thir le zokang chu ma zinga khi alang hlei thei lova ama ro chu kawng chin chu lang chho ve ro ka ole hei katong fu hlok mai nei chia mai ti ngot chi pon ni lo hei bawng chaw scooty nan phura an phur tam khop mai hei an hnunga mi te hi chuan in phura nei chia ve kan ni he tiang em a tam nei chia na an han phur chu a hmuhnawm ve hrim mai an mang trangkai hle ani an phur bawr mai an fakawm tak zete